LBS Suzuki Youth Icon 2024 Top 6 result chu nichin lawk khan an puang a, ka rin ang rengin ram eng mawia a tla a, ani pawn a vui ka ring lova hriat thiam viau ka ring a, a zai nizana zai te ngaihtuah chuanin hla thu theihnghilh thui kan tih kha. Mahse judge zinga mi pakhat Andrew-a'n a rawn chhan a, a wild card hmangin. Tunah hian top six ah mi pasarin an awm tihna a nih chu. Nizan te nizan hmasa te a a zai tha lo ka ti em em. J Rosanga zainah hian a zai ngaihthlak ka chak ber a chuvang chuan ka chang ngar ngar a, a hmaah mi pali an zai tawh a. Tichuanin a zai tep in ka ring a kan react dawn a ni. Zanin chu kan theih chen chen react kan tum leng a, bul tan nan J Rosanga kan hmang ang. A rawn come back ngei ngei a ngai a nih loh chuanin a lehpekah mi pahnihin tlak tawh dawn avangin judge te khian an ti tla hrehin ka ring miah lo. Kan en ang. I tawnah val a lu a hai a rawn ti dawn nge? In tawn na ni leh chawk se Sakhmel tawn ni a khat ta e Hmangaihna hrui vuan chung zelin Thei khaw vara kan then dun lai Ngaih lai na the vawng vawng nge Maw ka tan hianin Thinlai nem tu aw kawng te Lung a leng ngei mai Khua rei lung maw Ka lo ni e I tel lova Run hmun len i zawng Dawn thiam har nge ka tan hianin. Zani chu rawn come back ka ti, Zero sanga lo awm ka ti a, tin judge te pawn lo awm ang ka sawi fo thin angin a show buatsaih tute contestant ten chet that hian an lawm in ka ring amah ai pawh hian an lawm mah maithei chutiang vel chu a ni. I nia he hla hi Sensiari film en tawh chuanin kan sakpui kan bai hat a nih loh vek pawn kan sakpui dual dual theiin ka ring a, aw kawng te han tih lai te biahthu fun khat han tih lai te Eli leh a thiannu ina car chhunga an play an zawm ar ar kha nia mithla a lo lang a, a lunglen thlak khawp mai. Tommy El Pachuau hla niin ka hria a, a aw nen khian a inhmeh a ni. Hei top ten china an hla sak tawh zinga an duh ber kha sak an phal sak leh niin ka hria a, chutiangah chuanin an confi pui theih ber tur hla khan rawn thlang turah ka ngai a, a thlang reng in ka hria confi a hmel hmuh pawh a nuam a, a zai pawh a tha, a zai tha ka ti. A confi riau a ni zanin chu aw. Khami chinah kha chuan zai tha ka ti viau mai. Ngaithla zel ang. I tan liau liau i tan liau liau Ka rawn chho e biah tho fun khat. Nang hian eng thu min hlam ve maw? Tiin nau ang ka lo hu ke hut Ngaih lai na the vawng vawng nge Maw ka tan hian i Maw tih lai kha van nalh ve lawk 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 lawk. Maw ka tan. Tlai tak kha a va mawi ve. Maw ka tan hian i Thinlai hnem tu Aw kawng te Lung a leng ngei mai Khua rei lung maw Ka lo ni e I tel lova Run hmun len zawng Tawn thiam har nge ka tan hianin. A zai reng reng khi nizana a zai kha lo en kir leh ta ula a confi thlawt lo a bit te kha a ruk khan a chhiar nasa ka ti a a confi hlawl lo nizan kha zanin khi chu a hmel hmuh pawh nuam a confi tlat chhan chu a confi pui theih ber tur hla a rawn sak nawn leh avang te pawh a ni thei ang a va zai tha ve zanin chu. I zuan zamin Lunglen sikpui a len changin Natna hnemtu mum hnih ka hmu Mahse nang ngaih ka bang chuang lo Ngaih lai na thei vawng vawng nge Maw ka tan hian i Maw ka lai tak kha mawi a ni. Ka tan hian i thinlai hnemtu aw kawmte lung a leng ngei mai khua rei lung maw ka lo ni e i tel lova aw run hmun len hi zawng Tawng thiam a har nge ka tan hianin Ka tan hianin Ka tan hianin Ka lawm e. A zai tha. A zai tha ka ti thlawt. Mahse zanin hi Beatles night a ni a, sap hla ti mai la chumi hmang chuanin Beatles hla hmangin an la in el dawn a. Chutan chet that dan a zir te pawh chuan result a nghawk viau in ka ring a. I J Rosanga hi umm advantage leh disadvantage a neih ni ka hriat chu advantage chu kan hre vek a, zai that dan inang ro ro ah midang ai chuan an ti tla ui dawn tih a chiang reng tawh a. I mahse a disadvantage ve ni ka hriat chu a chungah khian pressure a sang in ka ring, pressure a na ngawt in ka ring a thian in a chhan chu judge te ni maw mipui lampang pawh ni se beisei a sang tawh a. Nizan te nizan hmasa te ka sawi lo theih lo, a fuh thlawt lo nizan hmasa te nizan te kha chu. Mahse zainah chuan a fuh chiang ka tia. I lehlamah chuanin social media khan an sawi a, hla zirna hun pawh nei tha lo an ti a ni. A phone dah that ngai hial khawpin in lamah te lo su kal chilh tu te pawh an awm a ni awm e. Chutiang khawp chuanin mi duh rawn a ni a, hla zirna hun pawh a nei tha lo an ti a ni. Phone pawh dah tawp nizan nge nizan hmasa khanin. Host pawh khan a zawt a, ka nu min call na tak ngial pawh ka pick up lo tih a tiin ka hria aw, a tawngkam tak kha ka hre chiang tawh lo va, chutiang khawp chuanin thil dang in a tih buai loh kha a duh a, a hlau va, tiang chuanin hun a lo hmang a ni tih te pawh khan sawi leh a, a aw thil awm tak niin ka hria, ka awih zawng tak a ni, judge te comment ngaithla lawk ang. Boruak tha hle mai. A rest i nuih tlem deuh anga in ka hria. I nuih hian an buai thin in ka hria. Awle. Mipa pawh kan buai lo chauh lo. Comment. Hmeichhe pawh chu buai tur a ni. Aw. Nula Rosie tangin tan ang aw ka ngaih. Aw. Jail ro changa in hming pum hian kan ko ka ko bawl bawl cheu a. I mi thenkhat hian hming puma ko hi a na an ti thin a, a na lo. Hming hi nu leh pa, pi leh pu te i enge chhung leh khat tena tawngtaina nena duh taka ngaihtuahna uluk leh fim taka min put tir theuh a nia. Chumi ni vang chuan hei entir nan. I dai lova te daia te kan inti a Mizo chu nghing lo a ni na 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 nghing a kan inti loh lo a a fuh lo a ni nghing lo a chu nghing lo a ni che dai lo chu dai lo a ni che trawh a awle zai lut ang a hmasa berin Pu Tommy Elpa Chuau nen hi enge a rilru nge a duhsak hle chiin ka hria a a hla te a sak tir thin chia in thawk dun tha a chuan a hla te inhmeh em em a i ta nei Deuh thaw a ni. Pu Tommy-a'n min lo hrethiam se, kan ngaihlu em em a. Pu Tommy-a chu entir nana rawng hring a ni ta se, nang chu eng nge rawng pawl te pawh ni daih thei, in mah nangmahni zawn a inmawi ve ve a, chutiang zawng chuan lo ni ta se. Aw chuan Danin chu i phak tawk in lam ve nasa hle mai a, i zei leh zei lo kha chu ka hre lo a. Ka lawm e. Pawchhe sir sawn deuh ang chi te kha inti ve a, aw a tha hrim hrim a nia aw. Chuan enge i zai a, umm enge maw ka tan hian e tih lai vel ang kha khan mawi tak inti kha khi dah thiam hian ti zai tha e. Ka lawm e. Awle Pu Victor. Aw Mafel ka lawm e. General Rosanga zaninah hian in hla sak tawh in sak Sa nawn theuh ho rau rau ah i sa tha ber e. Ka lawm e sir. Ka tih reng kha a zai tha ka tih reng kha. Aw Jail Rosanga ni e Zanin ah pawn hmanzana i rawn sak aiin i rawn sa tha in ka hria Zanin ah hian maw chuan umm hetiang lai chu i thiam em em a i rawn tlin chhohna kha a ni reng bawk a tiraw i thiam chian zia hi kan hre chiang tawh a umm hmasawn zel tum la. Hla dang te pawh nakinah la sak a ngai anih chuan khatiang lo lam chi te Ti ve zia. Ka ngaithla chak aw. Khatiang hi chu i thiam zia. Hei zaninah pawn kan lo ngaithla leh a, i hnehsawh leh viau e. A ri sasang ka ti. Thil dang hi chu ti lo se a ri sasang ka ti tawh ina a stage a sang tawh a. Hei a tlin ka ring a, a chhan chu Beatles laiin an la intihsiak dawn a, a zai chhe viau anih loh chuan tling turah kei chuan ka ngai. Aw engei ngaihdan ka hre lo le. Kan duh tawk ang, an intihsiak tan tawhin ka ring tunah chuan. Umm, next kan inhmu leh dawn nia.